Chị bay ule tun video a chuanin hei Thanpuii Beauty Studio khuzol veng thara ka han leng lu tak ka samte ka han siam thattir vea chungvel chukron tilang do ni hei hi ka sam kan siam ma ni a hi an lo thul mep khop maya mo chuanin kan han ngak deuh wang amiang khoi sak lok man lawa lo tul via wa chuan ksam hi kan khoi tan ta a chuan tiang hianin kasam hi i kan ti dan hau chho sang kha ti hianin kan ron ti lang chho do na ni